le ngai thatu te che bai le ve ku le ama sa in ka thon thu chiar in lo ngai thlak thina wangin lom thu ka shil chewa lo la ngai thachun jom zel tu le ka chanela thon thu te hi min lo like saka comment te min lo pek sak tu le in rem chan dan anga min lo share kwa sak zel turin in khongai na ka ngen chewani man la hian lal ram pakhata chuan lal ngil nei tak mai le an pui fel tak mai te chu an oma an nu pa chuan note dum tak mai an neya aminga mali sande iti in an phua ani mali sande chuan samse tak mai rang ka chak ang maya thlesiaw mai hi aneya amit meng te chu amoin han en mai po chuan angil nei mel ema anu le pa lalte nu pa po chu ama chuan an lung oin an fanu chu an hlimpui ema an nu pa chuan an fanu mal som sak tura feji te an som don le don lo chung chang an soi duna lal chuan kan lal rama hian feji tam tak an oma an zinga then khat chau chu kan so mani chuan a then khat chu an lo thin rim ngei don si a chu wangin kan fanuta namal somna chu dil sak lo lo mai zokila a tha in ka ring alo tia lal nu ero thung chuan feji tu ma kan som lawani chuan an zawa in an thinarim zok mai the ni ti in alo soi vele a chumi tu ka chuan feji som thuma janga somli ve lai mai tur chu lal in bula chuan an ron pung khom chia ma feji then khate chuan engtin nge min som lo the zu hei hi chu thilpom zam mai chin ni lo in fanu hi alu kong turani ti in thinrim takin an ron soya feji dang pakhat le in thil thalo dang ron soi le atum lai tak chuan lal chuan thinrim tak mai hian atok to e tu man ka fanu hi in dau turani lo ati a feji zong te chu makti in an phuzok maya lal chuan eng ang feji nge mon ni le feji te chu an ngil nein thil thui tak an ngai twa thiam turani sin in thla le in pianzia dang lambi ka wang khan feji in ni ringot le nem feji dik tak chu an ngil nein thinlung dik tak an pu turani sin a han ti chuan feji te chuan an dik lo zia chu anin che chuaka lal ne na chuan ngai dam an dila zak taka an lu kun hiam chung chuan lal in chu an chua santa ani ma se feji te chuan an chia an lo man do wangin thil thalo chu alo thleng ta thawa lal fanu sam moi tak mai chu alo bo ta vek maya lal le lal nu chuan an fanu chunga thil thleng le a chan vo khir tak mai chu an han ngai tua chuan an khongai in an lungai em ani mali sande chuan an opan lai tang chuan hun har sa tak chu atong chho chan ta a alua kona wang chuan mi te chuan an en shangin achung chang chu an soi du ta em maya mi te chuan an soi sel reng thina ni kha chu mali sande chuan apa ne na chuan kapa kalua kon chan hi keima thiam lawani em kalua kona wang hian ka mel chiat pha via vem ni ti in azota a apa chuan ka fanu mel that le moina chu kan pon lam lan da na hian ain ngat ber lawa kan te emo kan lian emo kan mela thai emo mi te chuan min soi sel na tur an la she reng thawani ma se nang ma in mangai tlata ibul vela mi te hena ngil nei taka i om phot chuan tu man an ne the ngai lawang che ti in afanu chu ashila lal fanu mali sande chuan apa thu choi chu ngun taka lo ngai thla in zum ngei po atum hle ani hun chu local zelin lal fanu po chu alo thang lian ve zela amali ama in mangai dan chu azir chuak ta a alu ko na te chu angai na ta ema lal nu chuan wan khum chi le lukhum par hi nisa laka hlia khu turin ale saka an lal rami puite chu an lal fanu lan dana chuan an lung oi the ngai lawa an soi sel neu reng maya ni kha chu lal in kil mun pakhata chuan chia hlo pani te chu intifai pa hian an lo ti duna pakhat jok chuan
lalfanu hian asam chawtir nan hian doite hi mangve mai sela a thalo mu a han ti a pakhat zawk chuan ni e chu dikani lalfanu tan hian engdoi mo chu angai ni hi tia soin lal in kil khata chuar hlui ve to tak maya bom om chu khoi fu in chu bom chu chuata chuan atla a bom chu an han hon chuan a chunga tang chuan thil eng tak hi alo chuaka chia hlo chuan chu thil eng tak ne na chuan lalfanu hian rang kachak ang maya moi sam alo nei le the nan kadile chu mai ba ka lalfanu sam chu inches khat zelin ni tinin lo sei bel zel sela asam chu an tan ani chuan a let ni in lo se zel ro se ti in a han chama chumi zana chuan lalfanu tui taka amuthila chuan asam chu alo chole tatak taka zinga lalfanu a han har chuan asam alo se tak em awang chuan makti in a phuzok maya a au ta chiam maya a au thom chu ria in lal le lal nu le chia hlo pani te chu man mo takin lalfanu pindana chuan an watlan lu thuaya lalfanu luwa sam rang kachak ang mai atle moi le sei tak mai chu an han mo chuan mak an titlang em a lal chuan kanin ne ni a cafe ri gon ma darin thilpe kata na magic min pe kha abodai maya lo mu in omani chuan tuna hian ronin puang hal ro a han ti a ti chuan chia hlo pani te chu lo pen chuakin lal ne na chuan an thil ti chu an puang ta a lal ne na chuan ngai dam an til ngal boka afanu sam chu lo sein afanu chuan hlimpui viau ma sela chumi wang chuan thil thalo alo thlen pha ang ti lal chuan a hlau hle ani chuti anga lalfanu sam ron sei thu dan le asam chuni tin inches khazela a than dan te chu mi pui te chuan an soi du ta em a lalfanu sam chu rang kachak ang mai ani chu lunglu ani lo se lo chuan sam nei lo jok se a thada jok ang chu ti ten an lo soya lalfanu po chuan asam ni tin maya alo than bel zel wang chuan enkol harsa ati chan ta hle maya chu a hanei don te chuan asam chu abula thutlenga chuan anga angaya atuk dang lia phe chuan pahnia a khatta vek maya asam chu ni tin a than bel mia wa wangin thutleng zong chu alwa khatta vek maya ni ti chuan ni rei lo te a chuan lalfanu sam chuan lal in zong deu tho chu alwa khatta thwai maya lal in ate vel te chuan anja sakpal fo thina na ati thei em maya asam chuan ati buai tak em awang chuan apa ne na magic bak chia asam chu tan sak mai turin angen ta top maya ni ti chuan lal chuan a feri gon mother ne na lekha athon ta a afanu tan chuan magic sakor bak che chu adil sakta top maya magic sakor bak che alo thlen chuan lalfanu chuan alo lawata magic sakor bak che khongai takin kasam hian min ti boy em awang hian ka magic sam zong hi min lak bo sakro a han ti a chu vele chuan lalfanu chuan asam zong chu alo hlo le ta vek maya chutianga ama ti boy em tu asama a han bo ta ka chuan lalfanu chu atho aveng huai maya ma che chia hlo te chuan asam selai khan ka ngai na dai jok ti in an lo in shil ru le chanta a ni rei lo te chung chu lalfanu chu han ha dam ve viau ma sela asam chu ni tinin ale hnia se chuan alo thang le ta zela ti chuan zantinin magic sakol bak che mang chuan asam chu atan ta zia ma se jing alo ni chuan asam chu ale hnia se in alo thang le zel tho mai ani chu chuan phur rit na sa tak siam sakin pintan tanga ain son te alo ngai ta hiala asam chuan ati buain midang ten an tran pui angai pha ta fo mai ani zan kha chu lalfanu chu lal in bathlara chuan dingin a hoi kwal vela amalam huna athil ton nge tu te chu ngai tua in alungai em a chap ta ringot maya chu ti lai tak chuan zoite chongri hi a sheta a
ahan hoi thlak chuan tlangwal pakhat hi azuk mu a chu tlangwal chuan lalfanu mali sande ke hi lalfapa Florizela kani a khochak lama changa lokal kani I har satna dang dai tak mai chungchang kha mi ten an soi kalo sheve a achin fel dan turpu kashia sin aron ti a asoi zom le ngala lalfanu mali sande ne na chuan chumi jana chuan mu hilmi alo tur le zing alo ni a asam chu alo than se le ve le ama chu ko thuai turin ashila lalfanu chuan lalfa pangil nei tak ini hmela ithil phu chu ti hlotlin lo na chan tur engma ka nei hleinem isoi ang chuan kalo ti nge ati a ti chuan chumi jana chuan lalfa pa le lalfanu chu jan khuwa in an ti ti duna zing alo ni a khuwa alo war ve le chuan lalfanu sam chu angai te bokin alo thang se le chanta a mali sunday chuan lalfapa Florizela chu lal in bathara tang chuan zuk awin azam alo than se le to thu chu ashila lalfapa Florizela chuan lalfanu mali sunday chu lal in bathara tang chuan chuk tur le a chukla khuna chuan leya chuan ding turin ashila lalfapa Florizela thu chu zomin lalfanu mali sunday chu lal in bathara tang chuan leya chuan azuang thlatani ti chuan lalfapa Florizela chu lal in bathara chuan azuang chho vele ta thunga chuta tang chuan lalfanu mali sunday sam chu a chuk zongin atanta a hemi tum hi chuan magdeu main mali sunday sam chu aron than bel talawa lal in chunga an hanlu chuan lal in alo ho zong zong te chuan an lo lom em a lal nu chuan engtin ngei ti thei jok ti in lalfapa Florizela chu alo zota lalfapa Florizela chuan lalfanu sam hi katana nilawa lalfanu zo hi asama tang hian ka hlep thlazo kani ti in alo changa lal in chunga mi te chuan hlim tak mai hian lalfapa Florizel ifingin iro pui hle mai ti in an lo faka ma se chu tiang chu lal ngai dan alo ni ve hau lo maya o lalfapa hetiang thil hi tilo turi ni sin alo ti a lal chu mi fing tak le thil chu thiam tak mai ani angin chu thil chuan thil thalo jok a hlenang ti alo hlawani chumi hnuwa chuan lalfanu sam chu thang zui zel to lo ma sela lalin a hlo ange chuan ama jok chu alo thang lian tawak maya chu chuan mitin chu a thong em a lalfapa chuan ani theilo engthil nge mokati tak le ti in shil hai takin asoya ataksa chu a than len bel zel awang chuan lalfanu chu amang ang to em a kapa min pui ro ti in apa chu than pui turin a au chula lal chu a hanin ngai to awang fanga ti chuan lalfanu chu lal huan lama chuan a shwai chuak ta a huan chunga anom hnu po chuan lalfanu chu than bel zelin fit ruk lai mai alo ni to a ma se ala than bel zela fit kwa a thang le a chuan fit som pahnia fit som panga thlengin a thang chhota a mitin chuan lalfanu chu tan pui ngai na an shelawa makti tak le lau thong em an lo thlir top maya lalnu chuan a than hian top chin anei thengem ti in lal chu a han chota lal chuan asam ang boka che khan ani po hi alo thang don ani asamatan khan ale ni zelin alo seibel kha ani a chuwang chuan ataksa po hi athang top theidon lawani ma se a than chak zong chu tlemin amuang dewang ti in alo changa until Malaysia te chuan chulai hmuna ommi pui te chu ati chi aina sal hle ani lalfanu chuan anu le pa le an lal ram a hmangai em te lalfapa aton thar angai na tan em te chu azuk ina ti chuan lung chetak chuan atlan chia a tap taringot maya lalfapa chuan shi omati in ain thiam lo em a o lal ber kati pal tak zetani ati a lal chuan I thiam lawani love min pui itum na mai chawani ti ka she thiam alom cafe ri godma dar le kha thona buaina chen fel dan tur hi ka zo wa tanga yani alo ti a
lalfa pa Florizela chuan I fairy godmother hna chuan magic sakor bak che chu sang tam tak I cha thengem ti in alo zota lal chuan a thei tur thu zoin akal santa a fairy godmother hna tanga chana le magic sakor bak che chu kar ni vel lai an nga ka chuti lai chuan lalfa nu po chuan chapzel to lawa an lal ram chu a thei to patan pui dan tur angai tua ta joka ti chuan ni alo satlu tuk chuan an khwa chu ni sa laka hlia khu turin ni sa hnuaya chuan a thu thina antana an lalfa nu in a thil ti te an hria chuan mi puite chu an lomin ama chu an leinat em boka hetiang lalfa nu kan nei hi kan van nei khop mai an ti a chen khat ero chuan adikalum ma se ama athan len lai ai chuan asam athan nai khan nuam ka ti jok ta yani rang ka chak tam tak kan nei phalum an lo ti ve poka chutiang chuan an tan lalfa nu chuan a thei top chhuwa ma sela lo soi sela phun noina tur lo zong tok chu an la zel thawani zan khat chu lalfa pa chu lalfa nu kau ki a chuan a han lon chawa lalfa nu itan thil thadeu ka ne ania han en thate ati a lalfa nu a han hoi thlak chuan magic sakor bak che lian tak mai chu a mo a lalfa pa chuan lalfa nu tuna chuan tui hleu turin injing role a han ti a chumi hnuwa chuan magic sakor bak che chuan mali sunday sam chu a han tan ta a chu vele chuan mali sunday chu lo song te in mishing pa ngai ang tiat alo ni vele ta ni ti chuan lalfa pa Florizela le lalfa nu mali sunday chu tuya chuan hleu ka yin lal le lal nu le midang ten an lo nga na mun chu an va thleng le ta a lalfa nu mali sunday chuan anu le pa chu hlim takin akwa ta vong maya chuti lai chuan asam chu alo thang le tan ta a mi pui then khate chuan tuna chuan nisa hnuaya kan omle angai don ta ni hi ti in lung oi lo takin an lo phun le tan to a lal chuan lalfa pa Florizela hna chuan magic sakor bak che tam tak pakhata siam na chang ishia chu ifing hle mai ma se kan har san ngai boka kan le ta ni hi ka fanu chu alen dan pa ngai ang tiat lo ni le to ma sela asami ro chu alo thang le tan ta ni hi ati a lalfa pa chuan o ni e lal ber adikalum ma se rei tak chu a thang to lawang fairy godmother chuan le kha alo thon tela a le kha thona chuan thumal pakhat chau alo ziaka chu te na ti hi ani lalber khongai takin ri zong te na lian tak mai lo buat saila naktuk chuna lal in huana hian kanin hule don nia ti in lal ne na chuan a soita ni ti chuan lal chuan lalfa pa Florizela ti dan tur a shilang chuan atita a bukna lian taka chuan lalfa nu chu an han thutira bukna le lama chuan asam chu an da boka lalfa pa chuan lalfa nu le asam hi a ri nei ang che in kan thinanga alai taka asam chu kan hlepanga ti chuan doi asam lo ti thang zel thin tu chu alo re to do na ni ti in asoita a until tum ti tur chuan anin buat sai chan ta a an lal ram mi puite po chuan ngak lel takin an lo thlir thapa an lalfa nu chu lukong le samsei u chuak tak le million tak ang chuan an lo hmutoa tuna engangin nge alo lan le don ti chu an she chakin mu hlan an lo ngak lel to hle ani lalfa pa chuan magic sakor bak che chu a han keng kanga magic sakor bak che chu kengin magic sakor bak che khongai takin lalfa nu sam hi atan na tur dik taka min tan tirla tuna tang chuan a har sat na tor thin zong te hian lalfa nu hi kum khuwa tan lo kyan san to ro se ti in a han chama chuti anga a soi zo vele chuan lalfa nu sam chu a han tan chana lalfa nu sam tam jok chu a lo bo ta ni lalfa nu chu a hlim ta em a lalfa pa Florizel tuna chuan kasam le ke ma pu kan chang to lo ve ni hi ati a lal chuan avan chatak em iti theita lum lalfa nu samemo
ama emotan lovin magic thil jok chu itan bota ni hi ti in lim takin alo soi vele a ti chuan lalfanu lu tang chuan magic thil eng tak mai lo chuakin a thlok bota daya lalnu chuan ente u tuna chuan ka fanu ti shom em tu an chia chu a thlok bo tu e a topa chuan lalfanu an chia in a phuar ve na chu li in a ve ta ni hi ti in lim takin alo soya an lal rama mi pui zong te chuan lim takin lalfa pa florizela chu an joy moya mi pui then khat chuan lalfanu sam chu rang ka chak ang ani tamia lo mai asam seidan so ka ngai na zong takani an lo ti a pakhat dang le chuan isoi chu adik khop mai tuna chuan lalfanu sam chu amoi tok chia alo ni ta ni hi ti in alo soi ve boka lalfanu mali sunday chu ahlimin lalfa pa florizela chunga chuan alom em a lalfa pa florizel engil nei na le ifin na hian ka thin lung a hne kher mai kanun pumpui hi ikyang man ka du ni ma se ka pian tira feri ten kalu hi kong tura an chia min lo to mia wa wangin reilo te a kalu hi akong le thwai do na ka thlak dang lam thei thil ani miaw lo wa wangin kani na hi kapomin ka vui reng lawa nangpo in kani na ang hian min pomin min mangai ve theila ka ti khop mai ti in lalfa pahne na chuan a choita a lalfa pa chuan lalfa nu mali sande nang ma in rin tok na le idin hmuna ilung oi tlat na hian min hne in ka ngai sang em che a chu ba ka ilal ram mi puite I hmangai zia le antan in pumpek po I shelo zia ka hmu hian ka ngai sang zual le che ni chu tiang bak chu enge ngai to chuang ke hian I om ang hian ka du in ka hmangai che ni ti in alo changa laltenu pa chuan an fanu chu an chuangin ani na pa ngai anga alo le theita ka wang chuan an lom hle ani ti chuan lal fanu huai sen na le lal fa pa fin na chu lomin lal ina chuan ruai ro pui takin abuat saya party na chuan lal fanu chu zoi muang hian aron pen chuaka alua chuan asam rang ka chakrong tlesiaw mai chu om to lo ma sela alu kong nen po chuan a injin tok melin a mel chu mu anwam hle maya a chan chu ani na anga in pum le mani injing tok takanuna midang te ta namal somna thlen tu ni chu thil thapera ni ti aril ruwa avon reng wangani mi puite po chuan anlal fanu huai sen tak chu an ngai sangin lim takin an lo choi moya ti chuan chumi zana party na hmuna local ve chong te chu an din hmuna lung oi tur le an ni na anga in poma a thaber ni theu tum turin an in tiam ta hloma anlal fanu hne na tanga thilpoi mo tak mai anjir chhuwa ta ka wang chuan van nei anin ti in anlal fanu chunga chuan anlom hle ani